a film chan tira chuan meiche pakhat chu tuya tla in ni kho shelawa mek lai chuwa mipa pakhat chu tuya chuan ron zuang lut ve in chu nula chu chan chuwa ngei tum chuan a run pan nga la zan lama kho pui re ruya kar pakhat man to ti sha tak mai chu kong pui re ruya chuan atlana chu kar nei tu ni ngei tur mi pakhat ko sut ne na induang zui ro sur noya ni hliap khuma kallai chu lo langin tu emonen hian ko la in bia in le lama mi chuan fio tia kawin mi bum mangin an company fan an ruk saka alak let sak lewang chuan lom thu shilin lomanatan an fan lak let saka changin 10% apek ve tur thu chu alo shila ani chuan chutiang amamo lo thu le chu ai chuan meiche pakhat zon mu sak zok tur chuan shilin anin biak na chu ati top zuya fio chu hol pakhata chuan lokalin in ring tok takin amalama english pale a haute ni ngei tur chu panin chutia avapo ringo chu tunge ni an lo zota company pakhat an invest na an advisor ni thu chu soin a phone na ani nge ni ti chian na chu mu in english pa in phone en chunga thu in zia ka chhar lai chuan lelama changin anaute chuan a face id le a o chu lo record tin chuta chang chuan company dang fan a ruk sak chu an lo lak let sak nga char chara fio anawin ati tu rezauti aron shatir chuan kalle mai tum chu ama mi ta chuan lo ti dingin an fan leitur te an ni si chuan engwanga engma soilawa kalle ngal tum nge ani azo chuan chutiang ru khom thil amamo lo thu le an fan kolpo anei tu dik tak bula ale le to thu soi chuan check ngal vatin alo bo vek tak taka fio chu man tur chuan english pa chuan a haute chu shilin ma se ani po chu alo dwai lo na sa chung ama khoi tum tu te ho chu lo tuk dol vekin ne tu in ti deuh chuan anui suka pon lama chuan chhuakin kota chuan anaute chuan karin an lo ngak reng to boka kara chuan lutin khopui re ruya chuan an tlan chuak ngal tawang wanga motor chu mun re la ya chuan din tirin motora changa an chuan nu chuan anau pakhat zok chuan wild family te chuan fan chu an mu to thu le lom thu soinan 10% pek anin huam thu bok chu a shile a ani chuan Mr. Wal chu engineer ni information chu center chuan ti in engineer ni minzon mu sakse abak chu mamo ka nei lo ti in lo chang le ta chuta anau chuan zuang chung kwa le LH star 10 boina an to thu news sa amu thu chu soin Mr. Zuang chu nataka adam lo ngal thu le LH group te po CEO thar an nei don thu chu soile in zuang chung kwa pon lo thei lawa an chung ko chan chin chu phau langin chuta chuan Miss Jinia ni thlak po chu amu thu chu asoya fio chuan angai ven ta hle a meiche pakhat thlak a ron mu chuan enin ngai to mok mel fe hian amel ngai chu amel ta reng bok university pakhata chuan limzian mun pakhata hian meiche pakhat mel thajat mai chuan rose phir le moi tak chu lo jak mekin chuti lai chuan alampan meiche pakhat chu lo kalve in chu meicha chu shenman ning ti ya kawin parcel alo thlen thu le aron lak sak ngal thu chu ashila parcel chu apa ron thonem ni ti ya lo zo chuan a thianu chuan anu ron thon zok ani thu le anu chuan afanu tak tak anga a enzia chu a shil nga luama inwemo kapa po ni se chung kwa vek kan ni thawalom alo ti chuan parcel chu hong vat vat tur chuan alo shil le ta kanu le ipa hi anin nei huna chuan ke ain an dua che anga min shat ve to po ka ring law ti in a fiam zuya parcel chu hongin apa in an thlak chu lo da in arang thei ang bera a thei sham chuan ho turin lo cha a chanu chuan a painting chu enin kan professor Ross ji ang cha kha izak velo he thil hi assignment a soi kha ni lom ni ati zo ma saber chu midang ain an graduate ma sa thei do na ati kha tia zo chuan
adikalom alo ti vata ani chuan midang ai ma a graduate chu i duem ni ti ina zot le nana nang chuan kan chung ko din mun poi shat vek kha arang thei ang bera graduate ta kapa pui vat ka dualom alo ti le chuan a chalom ka she thiam sha mangche ti in ani le professor in heroes pan in ko phena thil oma soi kha i she to reng reng em ti ina zot le a eng thil nge oma ti in lo zo le chuan an ku mum tir chuan in nek boy lawin in ngei takin heng rose pani te hi an oma ma se an lo par chuak do na nisa le ro an don na in dip chanin lo thei lawin pakhat zok zok chu ka tangai ta a ui omin khongai thlak viau ma se an pahnia an nom dun reng chuan in dipin an pahni in an thi pha zok thei si a chu wang chuan pakhat zok tal moi takin a par chwa thei nan pakhatin an nun na a cha na ngai ti na ni chu chung cha chuan inuna po hian alo thleng lawang ti shat lawania tunge sia he khovel zau taka hian nangma angchia midang po an lo om ve reng lawang ti ya shil chuan eng thu om lo nge moi soi le in zom na nei si lawa mi in angmo chutiang chu thon thuwa bak om ngai lo ti ya a tho san po chuan chung chu thon thu mai mai ni lawania a tak tak thil thlengania o na nai chuan alo ti ve boka man ningi chuan kalang ti in a tho sana chuti la chuan an pia loka chuan ama ang chia mei chia chu local ve in ani chanun chuan an mu ve lem lawa chu nu chu jinia ni fio te zon mek chu ni in Mr. Zuang chu apu ni in an company in boina an to chung chu muna chuan azirna zoma ombo ri turin an lo ti a jinia ni chuan kol dongin alo phone tu o sha chuan lau thong le in engtin nge kumsom pasari lai liam to a ila dam thei ti ina zota a mitla a hun kal to a car accident lai chu ron lang nga lin le lama mi chuan university nung lama a om thu le chu muna mutur chuan ron shilin lokol tu chu fio khalo ni in a soina huna chuan lo om reng to a jinia ni chu man mo tak chuan kal nga lin ma se ama zoi ru tu anom tlata a shat wang chuan ding chotin nung lam chu a hoi kwal ngal roya zoi ru tu pa po chu biru ve ngal vatin jinia ni chuan tu ma a mu lo wang chuan kal son le ngalin zoi ru tu pa po chuan a zoi le zela maningi po a chanu nen an lo kal la chuan tu emo hian ama muturin China changa mi an local thu shilin makalo ti le a alo ngak ni ya an soina lam chu pan ngal vatin tlangwa chelo le en mai po a chung ko satle achanga chuak ani lo ti sha tak chuan lo ngakin abula thlen rol chuan makati boxi chu ama mudu tu nia in soi chu ani le ni lo ring hlel deuh tak chuan a zota chu pa chuan ani thu le apu Mr. Zuang le apa in anron tir thu chu soin arwala China let ve to tura andu wangin an headmaster te po befil ngal tur chuan shilin manningi chu athu soi wang chuan alo bo hle a anin shengai mi tia zole ta ka chuan chu pa chuan a thengil to anga in lin mu fan ani thu le an no pan lai changa u nau pa ang chia in ngai na an ni thu te apu chu Mr. Zuang cheng ni in apa chu lingwan yi ni in shwai ho to tur local ani thu chu a soile a manningi chu bo tu lin imi zon nge ka ni ti chiang mo ti in a zot le a Mr. Lin chuan nangma ngei ni ti ka shalom Zuang Zin Yan ti a kau chuan manningi chu nui hakin Zuang Zin Yan ni ani lo thu le an chung kwa chu Shen family ni in a ming po Shen manningi ni in University a final student ni in a major po arts and design lam ani thu te chu shilwa min midang nen a shat polani arin thu soya kalle mai tum chu coding vatin Amazon nen an melain an cha thu soin jinia ni thlak chu a mu a manningi po chu a chong ve hle a an mele landan zong zong chu lawit ang vekin ma se manningi chuan apa chu truck driver ve mai ani thu le ni chin a soi ho kha chu a shat ngai lo thu chu soin makti ve hle chung chuan akal sana
acha nu ko la thil thlenga shilmol mol la chuan engineer ni dik tak nen chuan in tokin an pahnih chuan chhawng ve hle in makti in anin enter renga chumi nu chuan manningi chuan nanai chu ko le in rose phir thon thu asoi angkha achunga thlen mek thu le mi in ang pahnih te chu anin hmuni chuan inge an chunga thlengang tia zo le chuan acha nu chuan pakhat zok zok tan vanduaina a thlen rin thu aron soya chuti lai chuan tu emo hian annung lama changa akaron hupin ahnuk son ta daya manningi kara phur bawa tumla chuan engineer ni chuan lo mu in ama emoti in manningi zok chu an man ti a hrethiam nga la fio chu be ngalin mi tu emo chan chwa masak angai wangin a mu man ri lo thu chu a shila chuti anin biak lai chuan fio po chuan manningi kara ni khoshelawa an lo phur chu mu ve che in makati ve hle a manningi po chu lo harchanin ama shwabau tu pa chuan phone lo mang mekin ama chu thata engkim chingfel tur chuan le lama mi chuan ron shila nunglama chang chuan chu pa chu ti boy thutin miswal pa chuan na deuh hian anem le dora alu chu hain a che theilo ngal der bok chu chak zeta engineer ni chu kar ron tlanin an kar chu aron sut sak bura manningi chu kar chang chuan la chuak vatin miswal pa ni khwa shat ma chuan an pahnih chuan an tlan chengal vata in me sha tirna te chu nei dunin engineer ni zok chuan ama emotia an man thu le university ya ada le tanga engkim a chinfel ngal tur thu chu shilin lau thong lo tur chuan ati a chuti la chuan miswal pa khan an le in an lau thong dun le a engineer nin a phone chu pe a chanpui tu kol tur chuan ti in chutia anin biak boy la chuan an malama changa motor lian ron tlan chuan su in an accident zuya manning in so na thlawin engineer ni chu alama chuan on phei ngalin an car chu a chhene hle a an mani su tu chu tlan chengalin fio te po chuan an ron muzui wata damdo in lama chuan shwai ngalin rang taka operation nei puin vandwai thak takin engineer ni zok chu boralin manningi ero anun na chan lawma se alulam aso na deu baka ashiat na lama ngong anei pha mai thei thu soin chu mai baka accident wang khan amit chu adel pha don ti soin doctor chuan fio ne na chuan an mei che shwai pani te chu an melain an cha thu soin ti chang turin fio chu in zaina ruma chuan alu tir zuya chuta engineer ni chu manningi chan himnan anun hiala lana doctor chuan adam zokin kumkho a khwa mu theilo ai chuan engineer ni mi chu surgery ti saka pek tir mai tur chuan arona fio po chuan du thlan tur nei lawin rem chu alo ti a thil thleng wang chuan ama ngei po chu a chhong ve hle a ni som panga lai liam nu chuan manningi po chu lo har ve in damdo ina om chu a hrethiam lo lek leka fio chu abula chuan lo omin tunge nia zo chuan a pasal hual ani thu chu alo soya manningi chuan ani po chuan a hayani ringin engineer ni ani lo thu le ama angchia midang anom thu chu soin shilfia tum lai chuan fio chuan engineer ni diktak chu accident wang khan aboral thu le engineer nin ama achan na lama aboral phawang le ami ta pek thu te chu soin tuna chang chuan manningi zok boralin ama chu engineer ni anga nungto tur chuan shilin engineer ni laka ba anei chu rulet ngei tur chuan a shila manningi ril ru chu boy hle in a hlau thong box si chu a omna chang chuan tlan chhuakin in chung lama chuan atlan chawa athil ton chuan a chhon ema wang chuan a ril ru po chu film lawin midang anga anun man ai chuan anun na lak zok atum thu chu asoya fio chuan engineer nin anun na atana hlana amit mangin thil ila mu thei boka ima sel taka nun chu I thlanga mo ani kha omlo se nang hi om to kher lawang chu wang chuan ru le chu I mo phurna ni athil ti zolo atana iti sakve nge nga ya ti in
man ningit la tur chu awan bet man ta shama rangze chuan po chhawin man ningi po chu a in ngai to boy hle a Jinia nin an accident la ya athil soile abaural ta ani poa ata na zuang chung kwa ale tura acha velte chu ngai to le tin nung chhon top chu har sa ti ve hle a nang hi yan jing chengi ni ti ro ti in fio local chu azota Jinia ni khan a thi ma khan a minglamin ama pan tur le zuang chung ko bula le tura a shil thu te chu soyin engtiare nge Jinia ni lema chuan ka chanang kum khat mo nge chu ai rei chu kanun na min chan him saka keima wangin anun na chan boka amit min te boka rose phir te ang khan atan ka par chua a mun ra ka lwa sak chu angai ni ti in Jinia ni anga nun chu arem ti veta a ti chuan man ningi chu zuang Jinia ni ang chuan China a chuan shwai le tin Jingcheng chuan a chung te mutur chuan kalpuin man ningi chu azam hle a ama in Jinia ni chanchin tlang pui chu midangin anrin hlelo nan anlo shillok sa vek to boka Jinia ni chu mi house tak chung ko achanga seilian ni in apu chu zuang chengang ni in anramma tlereu dor lian tak nei tu ni a Jinia ni nu chu zuang mei zuan ni in apu fan upa ber ni in afa te singa chuan angai nat ber ani boka Jinia ni chu zuang men suna enkol seilen ni in apu thazar hnuaya seilian ani wang chuan adwatin achung te ho point an ngai na hle boka vandoi thak takin kumsari ni in anu le pa in car accident to khin apa chu amuna boral ngalin anuero achanchin shatur omloin about tadaya chu chuan ama angong na satak nein chu mai ba ka accident chu tuwe mo terwa man na ni in Jinia ni po chu tha an tum nge rin wang chuan apu in a him jok nan ramdanga ada pha a tuna lo thei lowin an company in har san na tokin apu hrisel na in ato pha a koma in a ombok nen an boina a chuan a ruka in rola phia ruk an ni nge an ring boka zuang chung ko ro khom tu tur ani awanga alet nge nge ngai thu le boina a chin fel sak nge ngai thu te chu an shil lok sa thlapa Jingcheng chuan Jinia ni mi mal chan chin le a thian te hote a mi ngai na zwal ho le a school kal to na te a ei du zong le nuam ti zong te engkim inzia na chu pe in chin chha vek tur chuan ti a atam em awang chuan manningi chuan hupur le in hun rei lo te chunga chung zong zong a sha thei lo tur thu soi chuan a shat nge nge ngai thu le thil pakhat lek po ti swala nei chuan an pahnia an chha vek tur thu le an nun na hialin tor pha a an thi pha hial thei thu soi khum wang chuan manningi chuan pom mai lo chu ti thei dang nei to lawa Jingchenga kalson tur chu tianga Jinia ni angai saka he tiang thil zong zong ati sak chuan enge hlok na anei ve don ti in chu tianga a om chana zo le chuan zo na chu lo nei lo tur chuan lo ti in ati tur chu thata ka ti a ama a chi aril ru sorbing tur chuan a lo ti le ta zuang men sun laman pan lai chuan men ningi chuan thil chen khat a the ngil a hlau hawa zia na paper chu en lai chuan Jingcheng chuan lo lak sakin chu tiang le kha an ina akeng luta midangin an lo muni chuan an ti turan chan ma hawin man chwa an ni thei thu chu soin lekha chu hal sakin a mu lai ngei chuan lekha al chu humin nang hi zuang Jinia chu ini ti in lo om deuh chuan a ena maningi chuan a che dan chu arap ru hle a motor malama anaw te chuan news thar a om thu le Mr. Zuang a fan upa ber do tu fa pa Zuang zia ka yan an company LH Star chu a kuta da turin shareholders ho ko khomin apu dam lo na rem changa la in a om lo chunga company chu nei sak atum thu le an rilu thlak sak tuma shareholders ho a mu thu lo shil chuan an motor chu hera chulam pan zok tur chuan alo shila company lama
Zuang zia kai chuan president ani theinan shareholders ho chu alo vo meka apu adam lawa engma shelowin koma ina oma ama cha chu Zuang family ya company enkol thei tur din munading ani thule president an pom ti an sign du lawani chuan an ni ho chu the chua a awawa alo in show sameka chuti lai chuan kongkaron in hongin yan jingcheng chu aron langa Zuang zin ya ni Mr. Zuang a fan upa ber fanu aron shwai thule paper sign lo tur chuan ti in manningi chu zin ya ni ang chuan aron luta midang ho chuan makti in an lo en chapa a unau pa chuan lo nyalin an no pan lai apu in athon bo thule voi khat ma anin bengai lawa aron let le thei to lo thu te chu asoya jingcheng chuan lo chan khalin ama nge ya adinga chu ba ka company chu akut da turin theina anei lo thule share po anei tam tok lo thu te aro chun tu dik tak ama a ading bok nen zinia ni na tuna hian president ni na hi apomani chuan engma ti the anei lo thu chu alo soya manningi an en chuan midangin an man chwa hlau zet chuan dingoi rengin a in hungru hle boka jingchengan a signal rual chuan pen na in midang ho zong zong ma chuan president ni na chel chu apom thu a soya midang ho chuan zinia ni tak tak emoti in an lo lom hle a pon an chwa chuan azam lu tuk chu kalkong po en lawa akal chu tlu che pin jingcheng chuan alo dom wata anaute chu motor la tur chuan tir ngalin manningi zam lu tuk chu shathiamin a che chhat mai lo nan amarin chan tur chuan akal tir zuya room pakhata tu ti shat lo hian zinia ni lo let le chu makati thule car accident a khan dam chhuan na chi ani lo thu chu soin a plane anga omlo chu a thin rim hle a engineer ni chu en thla a remchang ma sabera ati chat nge nge tur thu chu alo soi ve boka Zuang Manson lama chuan in khal chuakin Manson kota chuan apu hnung zui tu chu lo chuakin amma a an mingvel alo shat vek to wang chuan olsam tak chuan a be thei maya jingcheng chu tunge ni azo chuan lo chan khalin yan jingcheng ani thule zinia ni pasal hwal ani thu chu lo soi khalin Spain na lekha anzir la ya in tong an ni thu te a soita ka chuan lompui na hlanin in chung lama chuan anin zui luta painting pakhat ma a an din chuan jingcheng chuan sha chuan nei ang main manningi kut chu a merwaka manningin a minga kauta ka chuan in thla dul le in chung lama changa anutei lo chuk chu in me sha tir zuin anutei chuan angai nat lo mel le a apu hnung zui tu chuan apu ina nga reng to thu ron shile ta ka chuan apu omne lampan tur a pen chu an lo en chapa jingcheng chuan lo pot ko in room dik tak lam apan chu an tho hwai hloma khuma Mr. Zuang a lo mu chu en rengin amu hilan kai thota ka chuan manningi chuan pan nai vatin tim deuh taka Mr. Zuang ko chu von sakin alo le le to thu chu asoya jingcheng po chu an plane kal twan zil ta ka chuan a tho hwaya Mr. Zuang an mu zo nu chuan a room tura chuan omin a borak ton chu ha thla ka ti in zinia ni anga om alo rem ti chu a in chhir chan dera room chu en kwal velin mi hausa in ti taka a thom no le phe khok te chu en ringot pon a mana tauti an shat le a engkim chu a chaber che vek ani ti chu a shat veka chutia a en kwal vel la chuan jingcheng chu lo lu thu tin in thiam lo zat chuan alo en kwal mai thu chu a soi vata jingcheng chuan engma soi lawa a luggage bag pa chuan a chwa san don chuan Zuang zin ya ni ani chuan chung zong zong chu ata vek ani thu a soya a chwa san chu a en zoi ta reng manningi chuan zin ya ni ka ni reng don si lawa chu wang chuan kata ni lo ti in a phun ve sep boka lina po chuan zinia ni chu lo la zong zelin manningi chu ngai to le tin ani nen khan in anga ti hle a
zinia ni dik tak a hmu thei bawk lo nen a ril ru chu a buai hle a chuti lai chuan hmeichhe pakhat lo langin lina chu thodun puya somin kum khat chhunga atle reuh design chu million som laia le ron dila lina chuan a lo rem ti mai bik lawa chute anin biak lai chuan message dongin zinia ni chaina a le to ti a shat chuan man mo zet chuan atlan chuak zui tavat manningi chuan menson chu lo fangkwal velin azawin nuam hle ma se kho har thla ka ti ru hle a chuti lai chuan tu emo hian zuin khoya tum rual chuan akal son man lawa lina po zuang menson chu lo thleng ve in manningi mu chuan makti in shen manning ti in aming chuan na kawa manningi la chuan ngai to ma salawin alo ei ve bok nen lina chuan ring hlelin engwanga chu laia omve ringot nge ti le anin mu to chungchang te chu soin manningi kalson tum chu awan bet tatlata manningi chuan man chwa hlau tak chuan zuang zinia ni ani thu le apu dam lo wanga lo ho ni thu chu soin ama a university a u ang chia a en chin thu soi chu la sherengin una palin tia kauta ka chuan lina po chuan a ring ve le ta dewa thil dang ti tur nei thu chuan lama manni kal son tur chu manningi chuan a phone chu a thlau ta hlawa lina chuan engineer ni ani tak tak ani chuan a number save thu le a call a chan don thu soin a call ngal zat manningi chu a hlau thong hle a chan po lina phone number chu a nei si lawa lina chuan engineer ni chu callin manningi phone chu a ri thei ta si lawa lau thong taka adin reng lai chuan nunglama chang phone ri chu lo chuakin jingcheng chuan engineer ni phone chu lo keng rengin manningi po chu a thota hwaya jingcheng chuan phone pani a nei thu soin inhma shatir na te chu a nei zuya lina chu a office lama le tin engineer ni omdan le pasal hwal lo nei chu makati in yan jingcheng ti mingpu chu a sha to nu ang hle a jingcheng chuan manningi chu a room a shwain a film khur lo lu tuk wang chuan a laka thin rimin voi khat lek po I chong swal ani chuan kan chhevek don ka ti kha thi du zo kem ni ti in film khur tur chuan shelin chwa sana tum chu a thu soi wang chuan a ding le chot nang po engei ni bik zinia ni pasal hwal po hi ini tak tak em ni kalaka nun rong taki ni che a zinia ni mit min pek wang hian I thu hnuaia ka om chan tur om bik lawania a pasal hwal nia in soi si in atan engmai ti sak lawa ati chuan thin rim zeta pan le tin a ngonga chuan a rek ngal chota yan jingcheng chuan a ngonga rek be chung chuan om nain manningi chuan a hlau hle a jingcheng chuan nei che ka tum chan chu LH group ka du wang chawani aba ka chuan nang hian changkai nei nei law chu wang chuan zuang zinia ni anga ilem chan hi thatakin tiang che a le pe ka boy nei tok le ni chuan ka pui to lo mai thei che nia tia thla in a chwa sana manningi chuan jingchen che dan chu a hlau hle a chhuata chuan a thu sop ngal nak nanai po kumli lai university a kal nu chuan graduate ve in an ko a chuan a leta a chanu manningin a kole message a chan theilo wang chuan makati hle a anui na ron kauta ka chuan panin in chung lama chuan anin zui luta manningi chanchin la sheve lo chu an tho vengin lo le de va tura chuan an ngai hloma nanai nu le Mr. Shen chuan a fanu chu an ngai ve to hle a nanai chuan manningi ros zia kha hon sakin a zia thiam thu chu soin an chung te chu in ti thei tak chuan a mu zuya manningi po anun dan chu shi om ti in zinia ni anganun man chu a in thiam lo ru hle a chuak tur chu jingcheng te chuak tur nen chuan in tokin khonge an kal don ti a zo chuan an ding chota chuta in thiam le vak lo chuan ka buan tur ani lo takhe ati le sep jingcheng chuan zuang chung ko a ile chan kha shereng ro lo ti in manningi po chuan
ka thei top chu ka chwa mek zela lom ti i lo changin jingcheng chuan kal sanin manningi chu a thongal hala kal chwa ve mai tum chu inchung lama changa anutei lo chuk chu mu in chwa ve tu mem ni ti in a bia a ma se anutei chuan chan le tum lem lo chuan kalpelin chuti ro chuan Mr. Zuang a room lama chang chuan thom run chhuakin veng tu te po chu anron tlan luta Mr. Zuang chu ana run chwa thota wangin arang thei angbera damdo in a kalpuya ngai thu chu arun soya damdo in lama chuan Mr. Zuang chu shwain doctor chuan adin mun chu thalo zwal zelin tuna hian akalin na thok thathei to lova akal thlak ngai thu le chumi ma chuan damdo in lama omri tur chuan ati a Zuang chung ko ho chu amalte te test nein Mr. Zuang kalpe tu tur zona ngai thu chu asoya manningi chu alo hlau thong hle a an man chuak ngei do na nga yin alo in hum ru na sa hle a pon lama chuan tlan chuak vatin jingcheng chu akol nga la le lama jingcheng te chuan jinia ni te kar che swal dan ka lo chui zu yin an ma ni su tu le an hnung lama tu te kha in thu rual an ni ngei chu ringin tu ti tir nge sha chwa tum chuan an lo boi hle a manningi phone call po chu she thei lovin chu tia jingchengan a call la thei lo chu aril ru ha hle a an thi sen an test tir ni vai chuan an man chuak ngei don bok nen chuti la chuan a phone chu tui mo hian nun lak sakin a hnung lam chu a hoi vata zuang zia kai kha alo ding renga ami ko le en chuan nui so ze thian kha pa kha bia ki lo tuma tu chia nge ni a ikianga omlo chuan engma ti thei nei lo angmaya omin I chak lo mel em a ka sha chin zinya ni kha I ang lo tak zet tuna po kha mishing kha ibula omlawa I lau thong ngal em ania kemin beya min ne the hi in ring reng im ni nge ni ya nang hi zinya ni ini lo zok ati chuan manningi chu lau thongin atol nung data zia kai chuan pan nai le in zuang zinya ni ini tak zetem ati le rual chuan inti pau khawin manningi chuan a phone chu pele tur chuan ti in avin chata zia kai chuan lovin let ve in kachunga omang kha min chong khum su in chung ko a nangma chai om to a ilama chang po an om law kha mel sha lo pa ti lo chu engtin nge LH group te hi min la chu pui ngam zok ngun takin ngai tharo he in be na hian kadim don hau lo chen ya nang ne na kanin som na chu zuang kha kan ni na ve ve hi ani maya tia nui so in akal sana ruma chuan zuang chung ko ho chu om khom chapin amal mal chuan anthi sen chu lak tumin manningi chu a lau thong to hle a chuti la chuan jingcheng point a phone na manningi ko le miss call chu mu ve che in manningi phone location na changin andam doin omna room CCTV chu hack ngalin anthi sen la lion mu chuan man mo zatin chu lampan chuan anin khal chhuaka manning thi sen an lak lai chuan a lau thong ti lin a chuan mu in a thi sen chu lak dam sak lutuk lo tur chuan ti in anau pan lai changa shiawa lo thu chu alo soya zia kai chuan lo chong elin tuna chuan nula puitling ani to a una pa anga kho sakha du tok to te alo ti ve bok chuti lai chuan jingcheng po chu ron thleng ve in manning in mu chuan hadam hwain alo ding wata jingcheng chuan pan naya kwa chotin zinya ni chuan thi sen hlo chin thu soin hadam ri tura adu thu chu soin a shwai chhuaka manningi chuan a thi sen an lak sak to thu le an man chhuak nge arin thu chu lau thong taka soi chuan hadam tur chuan alo shil ve supa elevator an lu nu chuan an thi sen sample chu ron nor chhuak ve in jingcheng naute pani chu doctor le damlo anga inthwamin an sample dana choli chu anrun khontluk saka manning thi sen chu elevator a chuan lutin chuti ro chuan jingcheng chuan elevator chu akhar ngal vata manning chu akorban li chausak tur chuan a shil zuya alo she thiam lo hle thunga kathi sen le ithi sen kan polanga
ti chuan tu thi sen ber nge ti sha thei lawin blood type dang alawin sia manga tia shilta ka chuan thi sen chu ala chuak zuya zuang zia kai po che swal na chuan thleng ve nga lin a thi sen chi an mu wang chuan a thinarim hle a chuti lai chuan elevator chu ron in hongin zinia ni thi sen an lak sak chu elevator chunga chuan mu in jingching te khan an lo nu chha chu ni in pon lama chuan manningi chu hlau thong zat chuan a thuwa jingcheng chuan in turpe in hadam tur chuan a shila min man chuak angem tia lo zo chuan min ring lawem ni a lo ti le ta karin lo wang che ni lawin voina khan kathi sanan la a le pe ka enge thlengang a lo ti le a abula chutla in tun chum chu a him le thu le khatyang thil kha ala thlen don chau wangin in ring ring om tur chuan a shila zuang chung kwa chu an tan an hla om thu le ama chu in ring to ka a hun kal to chu thei hila zuang zinia ni anga nun manga har san na omte bele tur chuan shilin a tho san chu ka hlo chamani chuan enge thlengang tia zo le wang chuan ading le chot zuang zinia ni anga nungin hlo cham taila enge thlengang ati non le chuan itum ma hawin engten nge hlo chami tum thei alo ti le ta a chan chu zuang zinia ni diktak ka ni tlat lawa ke chu me chen ran ve mai chung ko van tlang taka changa lo seilian ve mai ka ni a kapa thazar noya seilianin ol sam thei ang berin kan nun kan mang china tuna engtin nge zuang zinia ni anga nung thutin zuang chung kwa le LH group hi ke en kol theyanga khonga yin yan jing chen mingkal tir mai ro ka ti thei lawang ka ngen tak zeta che ti in chap chung chuan adila engtin ngei soingam zok heti anga hla a hian kan kala ke kan pen to a engtin nge I thei lo thu kha I soi thei ti in avin nge ka manningi chuan ati zom thei arin lo thu le chutiang thil chu amma a ala ti ngai lo thu te a lo thu te chu soin zinia ni mita pek wanga chutiang ti angai ni chuan ami chu lak let sak zok mai tur chuan ati a jingcheng thin rim chuan a ngonga rekin engtin nge kalak le tang la let po ni la nangma wanga thi kha arun dam le pha do nem ni ti in avin nge ka mannengin hlau thong taka a en mu chuan in thiam cha lo chuan thla le in akal san vuta kar chuan in khal chuak nga lin manning ero a shom ti le tal chhuwa ngai na sha si lo chu muna chuan lungchha in a chap ta waka revak lawa jingcheng chu lo le le in a passport chu abula the thla in adu chuan a le le thei thu chu a shila manningi chuan makti in en phok le a ile ta ni chuan zuang zinia ni nen engin zom nama in nei to lawa zuang chung kwa le LH group po iron ngai ven ngai to lawin eng har sat na le boy na po tok se in ro na turi nei to law ti siang che ka soi chu I thia mem ti in vin le to rin akal sana thin rim zet chuan kara chuan lutin atlan chuak zui le nga la manningi po ale thei ti a sha chuan a tho de huaya damdo in lama ve thung chuan zinia ni thisen kha an chan thei mai lawa wangin ni ni nuwa result arun chwa chau thei don tho chu sha in zia kai chu alom lo hle a zinia ni thisen lak chat le arot chuan lina chuan lo dangin arun let na arei si lawa chutia jing taka thisen an lak sak chuan a taksalamin a torpha a lo thu chu alo soya Mr. Guang lina pa po chuan lina thu soi chu lo pom puin zia ka yan hniala tum chuan anu chuan lo dangin ni rei po anilawa ngak tur chuan ti in a chwa san zuya zia kai chuan zinia ni chu a hne ngei don thu le kar ni aliam nuwa shareholders meeting om le dona chuta chuan zuang chung kwa le LH group nei tu ani sia alan tir tur thu soin a chwa sana lina le Mr. Guang chuan an enjoy ve reng bok jingcheng chu anaw te bula letin an plan chu a fela wangin plan b a thlak angai tho chu a soya
damdaw in lama chuan light chu chiang lawin Mr. Zuang veng tu chu tuwe mo in ni kho shelo siamin Mr. Zuang chu damdaw in achanga ruka shwai chwa tumin chu thil ti tu chu jing cheng alo ni a manningi po Zuang chung kwa chwa sana le tum chuan a in siam meka a thom nokara chuan bakil pakhat chu mo in kara zinya ni ne na an accident ma a zinya nin ama emuti a miswalin an dan tele a ven him tur thu a shil lai te an accident la ya ama po in veng man lawa a in sona thlawa arun ven dan tele a bakil mu chwa chu pe a yan jing cheng bulakala Zuang chung kwa le chak tur ra angen lai te chungai twa le tin chutia angen nan nung po ti hlotlin sak theilawa om chu she oma ti hle a chuti la chuan room pon lama in bethom sha in ava en thak chuan Zuang zia kai le a shui shwai pa kha an lo ni a zinya ni thi sen an la kha result an mu theilo thu ve lo soin zia kai chu a thin rim hle a shui shwai pa chuan an thlo wang kha ani arin thu chu a soya zia kai chuan har sat takka zinya ni thi sen an nei thei sham thu le zinya ni dik tak ani em ti an chan nge ngai thu soin an kal sun nu chuan man ningi chuan an man chwa lau zet chuan room lama chuan le tin jing cheng shil tuma a call ngal chu jing chengan a phone chu alo switch off da ya a phone switch off ngai si lawati in makati hle a jing chenga naw fangziang chu ko le in ani po chu switch off lawin ti ve thawa jing chengan an man chhuak ani chuan thitluk an ni thu a soila chungai twa le tin a ril ru chu a ha hle a jing cheng te po Mr. Zuang shwai chhuak tur chuan lo la boy hle in parking chu thleng thlato in chuta chuan zia kai te po chu an lo thleng ve a midang anom ve ti shelo chuan zinya ni chu arin hlel thu soin car accident rap thlak taka to ka hetia nga him pia la aron le chu makati thu chu alo soya a shui shwai pa chuan accident na a khan ama chuan mi pahni an oma ma se anu in Miss Zinya ni che an mu thu te chu soin group dang point zinya ni chan chin an ngai ven ve thu le an sum don na a en kol zo ring lawa a che chat lai chang reng po an om ve thu chu a soya zia kai chuan shareholders meeting le ma in zinya ni chaklo na zon mu a pai thak nge ya ngai thu chu a soya an pi a jing cheng te chuan lo ngai thlave rengin alo in se ru na sa hle a chuti lai chuan an bi ruk na bula motor security alarm chu ti ripalin zia kai te chuan midang anom ve ti shengalin film khur tak chuan en tumin an kal na ya jing cheng te po chu lowin sa seng ve vatin zia kai ten an pan nai zel lai chuan vane thlak takin man ningi chu ron langin chuti lai chuan jing cheng te po chu an lowin thiar fi hlim ve ta vata chumi nu chuan man ningi chuan jing cheng nga pa chuan Zuang chung ko boy na chu eng chia nge ti alo ngai to a chuti lai chuan jing cheng chu lo kalin man ningi chu nai chil ngal rokin damdo ina email ron nan la om zia khai shayem ati chuan nangpo itan la om ti isha a tinge ilo let ve mai lo ti ina zot le ta midang ko ta Zuang chung kwa le LH group ada thailo thu le zinya ni do to sam nung ber ti hlotling lawa tan bo san atum lo thu chu soin nang anga doi zep ka ni lo ti kal san atum chu man ningi chuan kauding le in jing cheng ne na chuan Zuang chung kwa chu a hnuai da turin theina anei lo thu chu shilin LH group po en kol turin thu nei na anei lo thu chu soin engtia malak zel nge itu matia zotin Zuang chung kwa hi tinge ingai ven viawa eng thil po hwa ma tiangai ti chan hi enge ti in zota jing cheng chuan alam hoin tunge ka ni ti chui shadu tak tak em ni atia man ningi chuan pan na yin kaphu ve lom he thila hian ka tel ve to a min shil ve ngei chu angai tu chi ange ini ti hi alo ti le ta ke chu mi pakhat ve mai ka ni khove la ka nei chun chu zinya ni chau kha ni a kapmangai om chun ni in atan chuan engpo ti ka huam china
trần pui ngày na chuan eng tik lai po in pui ka in hwa ma zuang chung kwa le LH Group anin chu na hian chaklawa a tran ka phal lo zinia nin hne na a chan thei nan chuan eng po ti ka in hwam ti in manningin lo hnia la tum chu nang chuan engma ti turi nei ve lo I passport ka peto chea thlona ticket la in I du chuan I zirna zom turin university ya khan le ro he muna hian ti turi nei ve lo ti ya kar lampana adu lo chung chu kai phein manningi chu alo chang ve changa kara lu tira tumral chuan ding makin nangma veng him tura heta hi ka du ati chuan jingcheng chu chhong hle in engma soilo chuan anin en ringa ka shalom ka soitlai ti chu a chan po zuang zinia ni diktak ka ni lo wangin ka hlau thonga ma se tuna chuan ka in peito ka me le landan hi ka mang changka yanga nangma ven himnan che ka mangang hospital thil thlinga khan kani na le landan wangin zuang chung kwa hian min hlauti ka sha a ati chuan jingcheng chuan lo hnial tu ma se nangma chau chuan zuang chung kwa le LH Group hi I ne theidon lo zinia ni le achung te tan ti sak ve nge ka du ti ya pan na yin atana ti saki du ang che khan adu thu sam nung ber ti hlotlin sak hi ka du ve thawa sin ati zuya anuwa chuan kar chunga chuan thil soi du nin jingcheng chuan Mr. Zuang a hruai chhuat chan chu zuang chung kwa hian enkol angin langma se a ming chawa an boi pui thu le a chu la ni chuan anun na lak sak mai po an she don lo ti a sha ta wangin akal thak na tur amil puyan mu ma chu damdo indanga doctor specialist dang enkol tura alak chwari thu chu soin manningi chuan engwanga chu tianga tingi ani azo chuan Mr. Zuanga adam lawani chuan zuang chung kwa le LH Group hian enkol tu turan nei don lawa chu hun chu rem changa la a thu nei na lak sak an tum po ni thei ti in a changa ma se ama mangai tu le a chung te ve kan ni si a alo ti chuan tundin huna chuan engin zom na main omzia nei lo a chung te emo a chan chale ami mangai te po ni ma se he khovel chop taka hian tui hok bal seta ole omte angmain thu nei na an nei theina ni phot chuan eng po tian huam chung ole nun rong hauka ra an sa cha ber chu nang hi ni chu wanga zuang zinia ni anga mamo chepo ka ni a ati chuan zinia ni chu a hlau thong ru le a jingcheng chuan omdan chu shathiamin a ku chu von sakpa chuan hlau thong lo tur le ama pui tura abula omdon thu chu soin ati ve tur zong chu ha dam tak le in ring tok taka oma zuang chung ko ro khom tu ani na hum him tla chu ni in abak zong chu ama le anaw te pani fangziang le yan swai te kuta da tur chuan a shila kum khat nuwa ama nga ya ale thei tur thu chu atiam nga la manningi po chuan arem ti ve ta a zana chuan aruma chuan omin jingchenga thu soi te khangai to le tin zinia ni apmangai na chuan aril ro ne hle a choti rwalin kum khat nuwa ama ngai let le in engkim a thengil thengem ti chu angai to zui boka manning DNA test result po chu chuak to in zia kai chuan lam tu ra ti in chuti lai chuan yan swai chuan result chu lo thlak thlengin zia ka yan zinya ni chu zuang chung ko mi le sa nge ni ti a sha chuan a thin rim hle a kum kha le chen ombawin tu na aron let ve chawa engkim aron nei ngal vek chu a thikin alung oi lo hle boka Mr. Guang chuan in beng dai tur chuan ti in zinya ni chu ombo char char ma se zuang chung ko thi sen ani na abo lo thu soi chuan zia kai chuan tu lama nge I chan ti in a zota zuang chung ko tan chawa thoka ni thu lo soi thung chuan zia kai chu alom lo hle a kum som thum chuang kan chung ko tan I thok to a tuna he mei cha hian kan chung kwa hi khi ta chang min pot thavek thei ti isha thiam lo bem ni ti in avin nge ka anu chuan lo khap wat resilience to a ti then nei lo thu chu soin Mr. Guang chu Mr. Zuang ngai ven chatur chuan cha in
zia kai po chuan yang a chu kar la chuaka apu mutura damdo in lama kala du tho chu a hrilh ve nga la zia kai te po damdo in lama chuan kalin fangale yan chuan CCTV chang chuan lo mu in Mr. Zwang chu damdo ina omlo ti an shot lo nan thei to pin an lo danga ma seru ma chuan lut lui ta thawin Mr. Zwang endikan tum lai chuan manningi chu zinia ni ang chuan lo lutin apu chuan ha chawlri amamo thule ti boilo tur chuan shilin Zwang chung ko ro khom tu ani angin a thu chu an zinga hnial the an omlo thu chu a soi lai chuan zia kai nu chuan puan chu keu thutin Mr. Zwang alo omlo ti an mu chuan a thin rim hle a manningi ben atum chu jingcheng chu lo thlengin manning ma chuan a run ding chota a thatle wa zo chuan a tha thu chu alo soi ve sep jingchenga a omson nu chuan manningi chu ben le tumin a ko chu alek chuak le a jingcheng chuan lo van bet chotin boina dang siama du lo chuan du tok turina shila zia kai nu chuan khatyang min chong khum tur khan tungei ni a thin rim taka ti chuan tunge kani apoi mo ber lo ani ti na tum tu chu ka mel ma vekin ni Zwang chung kwa po ni ma ula ati chuan izak lo hle mai in pahnia inin ko pa wang hian Zwang chung kwa hian thui nei ve a in ngai ringot ani chuan iti swal khopang alo ti a zia kai chu hospital chu tu ma lu le chwa theilo na na kharti ra Mr. Zwang zong nga tur chuan ti in chuta jingcheng chu enin damlo engma shelo ruk bo chu twal tha khes nen danglam na omlo tia soin report tum thu chu a soi chuan jingcheng chuan tinge tur chuan lo shilin Mr. Zwang chu a himna andu wang zo ka ni thu soin thu neina andu wanga mani chung ko mi le sa nge nun na lak sak tu te po an chui chuak ngal theima na ati chuan enge soi omzia alo ti le ta ka soi omzia chu isha chan ber kha alo ti a Mr. Guang chu police kautura shil non le rwal chuan Mr. Zwang chu fanga chuan wheelchair ron nor lutin Mr. Guang chuan alo bai pui vata engma har satna omlo thule a that thu chu soin midang ho zong ma a chuan jinia ni chu atunu aro khom tu turani thu chu soin Zwang chung kwa le LH group chu akuta shareholders meeting le huna ada thu apwan tur thu chu asoya zia kai le anu chu an thin rim hle a manning ero chu a chong hle thunga zia kai chu office a le tin apu in osam taka aro zong sinia ni ape mai chu thin rimin a in show sana sa hle a assistant chuan lo beng da yin tunari chuan LH star chu atlak chha ri thu le CEO ponima se engma ti thei anei don lawa reilo te a beidongin a indom konani lo pon atlak chat pui zel wangin midangin an the chwa thau arin thu soin zia kai chuan chutiang thleng ngei tur chuan malaka tum taboka manningi po zinia ni bakil akol chu enin arin aya anthil boy pui a hlotlin ma arin thu chu soin jingchengan aron chan lai ve la ngai to lai chuan kongka ron ke kin tunang zan re to atonge tia phun sepin kongka chu awa honga jingcheng chu loading ve rangin makti deuh chuan enin enge du chu azota a chan mai lo wang chuan rumalu tur chuan som la in chuta in thiam le vak lo chuan atlai to bok nen soi tur nei chuan naktuk lama soi mai tur chuan shilin kongka khara tum chu jingcheng chuan lo dang vatin room khata omdun puya som chuan manningi chuan phok zet hian a en ngal ko ka tuna chang chuan kan pahni in he room a hian kan om towang tia room chunga a pen lut ngal chu manningi chuan kongka kharin shil hai deuh chuan a ena kan pahni hian engtik lai puwa kan om dun renga ngai alo ti le chuan pan na in engtik lai pun mo engwangin alo ti ha a Zwang chung kwa le LH group ro khom tu tur ini ti achiang to a nangma zuya ti na tum tu chepo anom do na
chu wang chuan veng tu tur che imamo chu baka shareholders meeting lo thleng le turatan in bua saya sum do na lam zira shezau turin ka puina imamo boka mitam tak ma a idin huna amma anga ti swal nei lekha a thei to don lawania ati chuan ama sa apo ka ti that em kha alo ti sepa engpo ni se engtin nge kanom dun theyanga alo ti zom za chu tinge kan thei lawang alo ti let ve zat manningi chu thoha ka kal sunin ruma hian khum pakhat chia oma ati chuan idu chuan sofa poimu theya ani lo pon batapa dressing room a emo chhuata po imu thei thawa alo ti chuan nui ro hakin chhuata mu turin mindu amo alo ti a jingcheng chuan pan na yin ani lo pon kan pahnia muduni du so kem ni ati chuan ba deuh nak hian tunge ka mut pui du chati thil the ni lo alo ti chuan engwangin kan pani hian kanin hwal to thawa ati chuan mi min mu dan chu ani mai theya ma se kan pani chuan engin hwal na ma kan nei hlei ne ati rwal chuan nung lama chuan tolin khum chuan alo dana wangin atlu zui nok chu jingcheng chuan a bo thlangal zata ani chuan zuang chung ko shat pui na nge in hwal nei thatle chu idu ti na emni ati chuan chutiang ka soi tu mani lo alo ti le wata anin nei to bok nen manningi chu azam to kher maya chuti lai chuan fanga le yan chu lo lutin an lo omdan an mu chuan an meng phok le a manningin fanga te mu rwal chuan rang zetin a thau ngal wata fanga chuan jingchenga bungro an lo da thole enga ma anni chungai lowa an thil ti lai ti zom le tur chuan shilin manning hne na chuan jingchenga laka chuan swalu tuk lo tur le thatta ka enkol tur chuan ala cha deuh dewa manningi chuan alo shathiam lo kher mai fanga chuan nu chuan yana po chuan a thil ken chu da sok sokin jingchenga lam hoi chuan en vung vungin a kut zung pui chu a mu zui ta ringota fanga chu ron lut le in yana chu a kai chuak ngal dor dor manningin shil hai feya a en zui lai chuan jingcheng chuan ron kalpelin an pahnia anom dun chuan an tan thil ol samjok tur thule shareholders meeting a hnai to bok nen in bua sai that an mamo thu chu a soya manningi chuan room pakhata om chu ala shengang thunga jingcheng sofa chutral chuan sofa chuan amudo nemti ina zota reng mut ngai lo tho soin ama ngai ven lawa mu hil tur chuan alo shil leta she deuh tak chuan khumlam panin ti ngai na om to lo chu mutur chuan a in tin to ta ringota reife nuwa po chuan manningi chu mu hil thei lowin khuma chuan a in let kwal seka jingchenga thom chu angai chang reng boka nichina an pahnia in hwal thatle a soilai chungai to letin sofalam ava mel dek dek chu jingcheng chuan ron en ve che in chumi murwal chuan rangfe chuan a in her le ngal wata jingcheng chuan omdan chu alo en ve reng bok atu zinga chuan manningi mutui lai chu a buldo kan in khong ri kau kau wang chuan harin khumbula chuan jingcheng chu alo ding ring to a darza chu enin daruk chia alani ti a murwal chuan ala ma tho soya muthile mai tum chu jingcheng chuan potho nolin exert te chu lak puin ama saberatan zinya ni thomno in bel chin le a makeup te zinya ni anga alan theinan chuan shilin ati puya chutia nai tak taka ani nom nai chin chu manningi chuan nuam ti che lo hian alai ru thei hle a zanan mutlai chuan jingcheng chuan mangchha nein car accident le tuya atlalai vel chu mu in atal nok nok chu manningi chuan mu in apan wata ti hartuma asoya a kau velai chuan jingcheng chuan ron rek thutin chumi rwal chuan amu hil po chu aron harve ngala manningi arek ti amu rwal chuan thla watin in thiam wak lo hian a thu chhuaka ale peka chuan ka muthi lain ka hnaya local to swang che ti in a tho san zui chu manningi chuan omdan chu a sha thiam lo hle a
Lina chu apa in a thian pa farnu nen in hmesha tir tumin mutura ati wang chuan apa soina hmun chu apana ahma a alo hmuto a design nei saktum tu tanglinikha ani tia hmu chuan makati hle a let le mai tum chu tangi chuan lo ti dingin in biak le adu thu chu asoya lina po chu ahma a chuan a thu thale tange nge tangi chuan a unau pa le apa chu in hmesha thataka ni thu le ahma a engma soilawa akal san wang khan chance voi khat pek le adu thu chu soin tuna chuan sum don na mai poni lawin blinded hial an nei to a andi la pomani chuan din mun sang taka ada thei thu le ma se chu dil chu apomani chuan zinia ni laka changa a in thiar filim angai thu chu shilin tuna po atan engma inilawa ani ai chuan itan ka changkai zo ka ngati in darkar somli paria chungin in ngai to na huna pe a andi la pom lawani chuan a in chir mai thei thu soin a kar chu pele in akal san zuya lina chuan ngai to zuin darkar somli pariat ara le mel chuan LH Group 10 shareholders meeting an nei to don ti she chuakin engchia nge tangi chuan ti atuma she thiam lo hle a shareholders meeting ni chu lo thleng ve in chumi ni chu nana in LH Stara designing team a intern anga athona ni ma saber tur hi alo ni ve boka meeting room lama po shareholders ho chu zia kai chuan lo fui porin chutia midang po ron mia lawa Mr. Zwangan atunu ho tu alo ruat fel diam chu an lo soi sel nak naka ramdanga thilziri na omrenga sumdo na engma asha thiam lawin LH Group hi akhading zo lawang ti in an lo soi nak nak lai chuan manningi le jingcheng po chu ron thleng ve in an mo rual chuan an ngoi ngal chapa CEO chutna turlam panin chera chudatum chu lo ti dingin chu hmuna chutur chuan theina anei rengem ti zotin chu chair chuan kentel tam takanaya chung thil chu aboi pui theido nem ti te chu lo zotin nge niya Mr. Zuanga thu nei na wang chawa thu nei ini zok ti an lo zo chuan jingcheng chuan lo chan khalin zinia ni chu chera chutur dik takani thu le Mr. Zuangan aring to ka a ai o tura arwa tani a loren hlel chu anti turani lo thu le zinia ni chuan chu din hmun lwa turin theina anei thu chu alo soi khala Mr. Zuanga thutluk na ni ti chu kan sha a ma se ani yang me chia la no pang tak le sum don na lama experience la nei mi alawin an company akai shwai tur chu an hlo thon tho chu an lo soi le a nangni pon inrin na in nga thei bi kem ni ti in midang ho chu azot kwala shareholders dang ho chu an phun ta sup supa manningi chu lo chong ve in jingcheng chu kawin jingcheng chuan akor chung chu lak sakin a chhut nan chair chu a po chwa sak nga la manningi chuan midang zong zong ma chuan in ring tok takin tun loka zuang chung ko a aron le che awang le hun rei tak rampo na le khazira omwangin sumdo na lama theina aneyan ring lawani chuan anti swal thu le LH Group chu a thei to pa a en gol don thu le a pasal hwal yan jing cheng nen chuan thok du na thei to pan chwa tur thu soita ka chuan ku chu an lo beng le ta dar dara jing cheng po manningi che dan le thu soi wang chuan alom hle a lina chuan a omdan chu chik zeta lo enin angai chu a thalo hle a zia ka ye ro chu midangin an lo support awang chuan a thin rim hle thunga pona an chuan no chuan jingcheng chuan a kor chung chuan khole watin an pahni chuan corridor akal chung chuan anin kaya ti tha in ti dun zet chuan an nui pa var boka chuti an kal lai chuan nunglama changin na nei chuan lo mu in manningi angtia ka umai tum chu tuwe mo hian ami churon hup sak thutin a hoile chu yana kha lo ding renga na nei chuan yana mu chuan mel chati in soimai tur po chu a shelawa yana po chuan midang ne na a haipal thu soya kalson le ngalin
nanai po chuan manningi chu hre chang le to lek lo chuan yana chu mel tha le chhilawati thu chu a soi zui mol mola manningi te po a office tura chuan lutin midang anom lo taka chuan thohuain jingcheng chu ati tha empty le lemchan chu athiam empty chu azot ngal wata jingcheng po chuan zinia ni angche ani thu chu lo soin tuna chuan midangin anpom to bok chea anrin na iti chha lo nan na kan chan ngal char charangai ti in thil ti tur ang chu a shil ngal zung zunga manningi po chuan hnial loin a thu chu a zawm ve zel bawk ziakai te po antum anga thilaka le theilo chu thin rimin a office a chuan alawin shau sa ve meka chuta zinia ni te chuan na an tho tha theilo nan le an din mun dik tak an sha theilo nan rem chu rat ngalin an bung ruate ramdanga thon chhuana lama ho tu ber an manager an sum en kol tu ni bok chu beka du tho chu a soi ngala manningi te pon LH group chanchin le har sadna an to vel chu lo chui zui mol molin ama saberin an bung ra ramdanga thon chhuana a an in charge le sum vong tu mu angai thu jingcheng chuan soin a omna chui tur chuan fanga chu ati ngala relo te fanga chuan chui chuak ngalin an mi zon pa chuan thla engi mu zat atan chulalak thu le tuna changa darka relo te a anram chwa san atum thu le ticket po alak vek to thu soin man mo zat chuan chu pa man tum chuan jingcheng le manningi chu an tlan chuak ngala manager kalna lam chu fanga chuan lo chui char charin ziakai khan zinbo turin alo shila ziakai chuan a secretary ne na chuan manager chuan ram a chwa san nge yem ti chan tur le zinia ni bula mi pa omve kha tu chia nge ani chui chuak tur chuan ti in alandan khan in ngai zonga in zui satla ve mai chu anang lawa a sha thu le khapa tel lo chuan zinia ni chu engma ani lo tho chu soin a background engkim chui chuak tur chuan alo ti ve boka jingcheng te po chuan zuin anin kwal shep nu chuan dangche pin jingcheng le a driver anin nek boila chuan manningi chuan manager tlan cha chu alo uma reife anin nu chuan pha in a document poimo chu peturin ati a chupa chuan pedu lowin a umna chang chuan leilama chuan a pai thla a manningin chhar tuma le da tum chu jingcheng chu ron thleng ve in anek tai chu pot phelin manager pa omna lam chu apana manningi chuan jingchenga che dan chu alo en ve renga jingcheng chuan anek tai mang chuan manager chu angonga chuan vetin anom na mun sang taka changa pai thlak in pe at chuan siamin file poimo ada na chu zotin manningi po chuan atlak tak tak hlau chuan alo en ve renga chupa po chuan a hlau em wang chuan a ke kor ipa chuan ada thu soin a in puang le tange nge a file poimo omna chips chula in manningi chu a pe a kuta kain alet pui tangal zat an file ne chang chuan LH group chungchang chu chuin an bo zui ngal char chara fanga ning to lutuk chuan atam bok nen a thian te tianglam thiam tak anei thu le ti tir mai ro chuan jingcheng chuan midang sha tir chi ani lo thu chu lo soi bur bok si a manningin jingchena en chuan miswal pa apo be na kha akutna ti sha takin aku chu alo le kwal vela manningi chuan en rengin jingchengan aron en verwal chuan akon le ngal wata zanlama po chuan holowin an na chu an tho zom char chara manningin jingchenga amu hilti amu chuan first aid box nen chuan panna yin amu hilti har lau taka akut na lam alak sak chu jingcheng churon har thawin manningi chu ding zokin engma ati lo thu le akut na a damdoi hnoi sak atum ringot thu chu alo soi wat wata jingcheng chuan angai lo thu le chu aina ator nem do thu chu alo soya anthil mu chwa to chen khat vel chu soi puin manningi po chuan a sha tang ang chu a shil ve zung zunga a chong lai chuan jingcheng chuan uluk zet hian alo ena chuta jingcheng ala ma hoi chu
ani po lo hoi ve che in an lawin chut nai lu tuk chu nai taka chuan anin enter renga man ningi chu ding chuak zokin alo chut nai vak wang chuan ngai dama dil zuya kalson tuma a in herwa chuan jingcheng chuan coding le in akut chu alama chuan alek chuaka man ningi chuan lo she thiam lo le in chuta damdoi chu noi tura ati le taka chuan man ningi po chuan phur deuh tak chuan chule in a noi sak mial miala damdoi noi sak lai te chuan engtin mutak omin man ningi shat lo chuan alo in hum ru ve char chara chuti lai chuan fanga churon kalin chutia an lawin om nei mu chuan po tamai lo chuan en thla in an bo sin chutia nai taka mei chi a om pui chu makati le a tuma anayin an khoi phei chu adu ngai si lawa ni rei lo te chung che an la in sha a engtin nge so tiang taka a khoi thei ti ya angai to lai chuan ya na chu local ve in kal tlang ngal mai tum chu alo pot ding wata a thil mu vel chu a shila ya na chuan enga ma ngai lawa kal lui tuma apan chu jingcheng te chu mu ve in lai deuh hu in a let le wata fanga chuan kal lo turin ka ti mulmul che kha alo ti ve buka chuta soi mai to shelo chuan a thil ken chu pe in a kal san dai chu fanga po chuan a zui ve ngal wat na nai po ya na chu alo langai to renga ni lenga company a zong chung po a mel tak nyal po a mu le me alo wang chuan makti in a comics zia meka chang tu patan alandan le character chu adu thu soi molin khoya nge moi omle ti ya ban phara aw vak rwal chuan ya na chu ama a chuan arun lang le lola na nai chuan makati le a ya nan kalpel mai tum chu abana chuan lo wanin chu ya na chuan lo she thiam lowin aban chu her sakin aman bet dai chu na nai chuan a che dan chu makati in a chhong hle a ya nan tunge ni ti azo chuan akar churem lo zeta mu in company na thok thar ni thu le a ming vel te chu a shil mol mola chutia anin biak lai chuan fanga po chuan lo mu vele in yanan chang lawa kal san le mai tum chu adara chuan wan le in yana la mi zai lo chi lo ni ve bok nen lo dan le tum chu fanga chuan atinat lau chuan chutianga ti lo tur awin an lampan a phei zui chu an ma atak chuan in palpalin a bok thlopa an pathum chuan posilai deuh chuan anin melta ho hloma lelama tangi po a ubula lo zwal ko mekin lina darkar somli parat in ngai to na hun na pek thu le tun thlenga alo la biak lo thu vel chu soin ming than na le poisa hi enga tan ma ati lawani don hi ka beidong to eng angmi yangi a in ngai ni ati chuan a u chuan lo changin chutiang mi pa chu belchian an chak om thu le a ril ru ne tuma hun khoral chu atan po chawna thatak ani zok thu chu alo soya i be changa a ril ri ne chuan apa lin gwang le lin mu fan te hi kan lam changa siamin LH star hi kan thu nuaya kan da thei ti shereng la ti in lo fui ve boka zin chen te po lo la boy hle in zin ya ni secretary chu lo lutin dar soma legal department te ron kalin an company som man chwa dan chu a fel fayam ti an lo chek to don thu chu a ron soya an man mo zwal hle a man ningi chuan ti dan tur dang a sha thu chu lo soyin company chunga thok department tin te chu an ma ni chewin an som man chwana le an chin chiana la khoma abula submit to reti in ana thok ho po chu an phe boy ngal chuk chu ka office a chuan jingcheng nen chuan result chu lo ngak ringin dar somarik chuan ado kana phone chu alo ri a man ningi chuan lau thong deuh takin jingcheng chu phone chu chan sak tur chuan ati a jingcheng an phone a man lai te chuan lau thong zet hian alo ena engi an soiti te chu alo zot mol mola chuti rwal chuan fangale yana chu lo lutin legal department chuan an company sum man dan chu an enfia zo to thu chu lo soin chuti rwal chuan jingcheng chuan engma ti swale eiru kan nei lo thu chu ron soin chuyan ni na case po an ti top ngal thu le
an contract lo sign pui to te nen po an na chu an chun zom le thei to thu chu soin an company sum khoi ching pe na po na po a top ngal vek thu chu a soya manningi chu lom hle in ha dam hwain chera chuan a chu thlada ta midang po chuan an thora ti sha in an lo hlim hlom hle a company changa an chuak chu manning hlim li tuk chu jingcheng chuan a chan zo tin manning la chuan I hlim ve me lo mi ni thum le zan thum ngot cho lo le mut po mu lowin in lama po ho lowin kha thil kha kan buai puya tuna kan hlot tlinga company po anga yangin akal le thei to buka chu hlim na thamalum alo ti chuan jingcheng chuan ama in economics le sung dona lam hi lo zir chinem di ti in zo dai chu ala zir mi alo thu le anau pan laia changa le khabu sang sang chiar no ma ti thu chu soin eng le khabu po a mu ma sak sak chu a chiar mai zel thu te chu soin a shat na alo chabuk nen a thil chiar to a thei ngil le mai ngai lo thu te chu a soya chu wanga tu na po pui ve thei chau ani thu te chu alo soi siam siama jing chengan pan na ya kar kong khar hon sakpa chuan ati tha thu le a thil ti wanga a chuan thu shil chuan manning chuan nuam ti in alo hlim ve hle a ama pui du wang chawa ti ni thu chu soin kara chuan alut wata jing cheng po chu alo nui ve suk menson lampan chuan anin khal ho a menson kota chuan kar chu din ti rin manning lam chu hoin manning chu a chaw bok nen alo mu hil ba ma en wangin anin mu tira anin kar omangot kha chu tuna chuan an ni to lo ti chu an che dana chang chuan a sha thiama ti har lau ze chuan seat belt chu a phel saka nai taka amu hil chu en le wangin kara changa a chuak che ti ya manning po chu ron harin jingcheng omdan kha makati in a chong hle a khami chung zong khan har rengin alo mu hil der mai chu ni in atuk manning jing thopon a chuak thoveng chu Mr. Zuang nen in tokin company chungchang le an sum din mun vel an chin fel to thu te chu soin manning chu alo hlim hle a Mr. Zuang po chuan lo fak ve in yan jing cheng chu mi pachata ka ni arin thu le manning chu a en kol chadarin thu chu lo soin pa ngai taka an pania anin hwal na po nei chatir le adu thu chu asoya manning chuan an boy bok nen chu tiang an ngai to lo thu le angai kher lo thu chu lo soin Mr. Zuang chu akal du na shwai adu le du lo chu zo tin Mr. Zuang po chuan greenhouse lama kala tum thu chu alo soya chu lampan chuan anin nor zuya greenhouse ma chuan dingin Mr. Zuang chuan anau pan lai hun te chu soi puin anu le pan dam lai kha chuan greenhouse chu pangpar le na hring moi tak taka akha vek chin thu le chu ta chuan lim taka ain fiam chin thu te chu soin tuna chuan en kol tu nei lawa an kho ro vek to thu a soi chuan manning chuan greenhouse chu akuta da a pangpar te po aphun chat le veka le cha chomin fawang lo thlen le huna chuan ama ang chia moi le munwa mani tur thu chu alo soi ve a chutia an ti ti lai chuan jingcheng chuan lo mu in an no pan lai chu angai to le ta greenhouse a chuan zinia ni tak tak ne na anin kwal chin lai te chungai to le tin chuti lai chuan manning chuan ron kawin greenhouse siam that puya chuan asoma jingchenge ro chuan lo tlan chiat sanin manning chuan a zui ngal wat greenhouse chu che cha in fangale yana chuan puin an sira jingchenga engma tilawa alo chu mai manning na mu chuan pan watin engi motal thok ve tur chuan ati a jingchengan ka intibal peilaw alo ti chuan manning thin rim chuan a maya akut ber chu ta tin jingcheng chu alo phuzoka fangale yana po chuan manning che dan wang chuan an lo meng phok sha a tikhan ibal da sa ron tho chhuak vela ti tur hi alatamania o ani lo chuan kha aina sa khan katibal yang che ti in leinoi chu alama chuan a the pheya jingcheng chu tho thu tin manning chu apulo pa
akal puinal nal chu yana li fanga chuan makti in an lo enjoy ta ringot in chung lama chuan in pulutin Mr. Zuang chuan alo nui mai maya lina ero chuan a thik me hle a an ruma chuan lutin manningin engwanga chuta hruai nge ni chu azo chuan a hmai ti bal sak chu ti fai sak le tur chuan alo shila in hnai taka in enin manningin a hmai hru fai sak lai te chuan an thin phu chu phurang dun hle in chuta jingcheng chu har chuak thutin adin na chang chuan akal sun ngal vata manningi po lai zatin atowel ken chuan a in khu ta ringot office sa anom lai chuan a secretary chu lo lutin thil thlenga om thu le an elpui ber company Liu Guang group nei tu le a unaw nu an local thu chu soin anni group hian an company ya an na thok thin thatak tak te an chu sak to thu le an tan an lo om thu soi chuan manningi le jingchen chuan makan lo ti hle a engthil nge an du jingcheng an lo zo chuan ahma a an tle reu zor tur an phau chwa international jewelry competition na mi chu an design ang midangin an lo nei wangin an poisa pek to lak le tan du thu le an bum wangin compensate an du thu soi ral chuan Mr. Tangate unaw po chu an lo lut ve che a manningi chuan lo en chik le in Mr. Tangan tham lo zeta abyak na chu angei ru hle a